Deciding set thlir ve hman chauh dawn a ni hei 5-2 ni tawh a Tuichang ral 2 TNT 5. Biakmuana eee khai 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 Biakmuana High ball tangin left hander a ni a High ball tangin diagonal ah zawn number 5 ah Ah substitution an siam a Madina an hahchawlh tir a Site a a dah lut a. TNT hi Pro Volleyball League hnuhnung bera champion team kha an ni a. Tuichang ral eh din chhunga a rawn ti ve leh tlat mai. Zone 2 player te ve ve in point an rawn hlawh chhuak nghal pang mai. Champhai tlang sam a ni din chhunga hi. Ama insawi danin tlangval a la nih kha. Buangpuia. First ball duh thu sam lo set a tha tho mai biak muan a bawk. A thui mah mah tlat a chu block fuh lo tlat. Ah an complain deuh nak nak a biak muan a. TNT 7 Tuichang ral 3 Power supply kan nei lo char char a hi leh committee ei service zui an tha ve 8-3 Mizo best player leh Pro Volleyball League a best player la thei awm chhun kha la ni chawhmun an thlak dawn ka reng kan nei lo char char keini lam hi youtube a en theih bawk si lo a. Chawlh a awm lo ni hetiang ah hian player te hian net post hi hel ngei ngei tur a ni a a net ban pawn lam atang hian kual ngei ngei tur a ni tin chhuah chhunzawm loh tur a nia luh nghal tur a ni deciding ah hian hriat ve hrim hrim atan tha Valbuanga service chhunzawm dawn a 8-3 ace leng em aw. Aw kai lo tlat mai an inkarah point li a la awm a inthlah dah chi chu ni lo phawt mai Mapuia Ar Lalhmunmawia Sanghnih 23 inter Inter Village a best spiker kha a ni. High ball ah oh Sadraka high ball chungin point rawn hlawh chhuak tlat mai. Reinforce player nei zawk Tuichang ral in an um tlat mai. Din chhunga. First ball tha nalh nalh high ball ah eee zuang sang ve an hup lut zo lo tlat mai Zomuana a video pawh kan hmuh tawh kha Zomuana Mizo Superman tih a hming lem hial pu thei kha a ni. Biakmuna point hmuh 15 point hloh point thum a ni. Game a tha khawp mai. Season hmasa lamah Chhinga Veng Spikers a khel a. Lai ball a Zomuna bawk. Placing a lai a va han awl ve. 6-9. Lak dik a. A laklawh deuh nge a ni. Power supply kan neih loh bakah hei committee avangin ahh. Deciding set chiah ka rawn en hman a ni kei pawh. Inthlahrunawm thin khawp mai. Mapuia channel ah a full video awm turah ngai ila Makima placing. Block ka eh block karah. TNT lampang hian block dan a rawn thlak zeuh zeuh a ah le an block a vawn solid sawt ve. Ei service la rawn nei ve leh a si biak uar a an um phat a. Biak muan pawhin score a ngah ta hle mai service atang pawhin. TNT lampang hi Japan team ho style an rawn copy leh deuh zeuh zeuh thin a nih hmel a setter hian straight block lovin middle leh high ball an tawlh phei a setter hian guarding a rawn nei leh zauh thin a short ball aw attack chance an nei ta Sadak high ball ah Zomuana bawk ah va ngam ta em rawn rawn lead ta Zomuan sang a kut a kal a zuang sang bawk a. Leh phal ta daih mai le. Service eh Sadak a high ball tangin. City-a block nem chin lamah a rawn vaw pha tlat mai. Zodinga Dinthar Dinthar pa a ni. GP a placing a va awl ve. GP pawh hi Champhai tlangsam Champhai tlangsam tlangval tho a ni. 11 10 ni leh ta. A rawn hruai ve leh tlat first ball tha a short ball lal mam a en la chhan dik tlat Zomuana bawk Zomuana kut a rem rem em pawh hmu thei hle mai an rawn tlang tha. GP a lo save tha khawp mai kha ti khawp a kawh ball na kha 12 10. A thui mah mah tlat. Sadraka high ball a rawn khel tlat mai a tun tum chu position a rawn sik sawi the ball ball zo muan a single block lal ma ma a va chiang em Great Wall of TNT tih thin kha turu em kanan tlangval. A vatu zuang sang blocker pawh zuang sang 12 all Sadak wing heta first ball tha a high ball ah eh Lalmama bawk. A turu ve Zosang zuala mai mai chu le 13 12. Tuichang ral lamin time out an rawn call ve leh thung a. Mama hi season hmasa ai khan tun tum hi a inbuatsaih nasa nge ni a block reach hi sang sawt viau in ka hria a. Deciding set a nia point hnih eh set hnih ve ve an la tawh a 13 12 TNT rawn ni ve leh thung a TNT in hma rawn hruai ve leh thung a. TNT in point hnih an mamawh a Tuichang ral in point thum. Tuichang ral hian an time out an hmang tangkai dawn nge tu zawk in nge point hmu ang hai ball ah Zomuan a ah per lawng lawng mai an hup lut zo lo tlat 13 ve ve point hnih a zawna point hnih hmu hmasa sa. Zomuana Cross ball tha a high ball ah Valbuanga block an hlai nem la chhan dik tlat set a chhe ta aw match point an nei ta TNT lamin aw substitution an siam a captain Buaisai lo an hahchawlh tir a din chhunga a rawn lut leh a. A hnunga lo lang khi aesthetic view kan hmuh thin thlalak nalh em em kan hmuhna thin AC kha a nih khi. First ball tha a a laiah net fault blocker net fault an nei tlat. A va ui dawn em. 14 all an ding si leh tlat mai. Site a control C for control Valbuanga bawk eee one try am dai ka la angle a va hmu tha ve. A rawn cut nalh khawp mai the ball block sirah. Match point an nei leh ta TNT lam. Point 22 a hlawh chhuak tawh point thum chauh la hlo a ni. Point a hmu tam hle mai. TNT in point khat an hmuh chuan tun set. Mahapuia a leh attack chuan san nei din chhunga a va han tlang chiang ve din chhunga a va han turu ve 16-14 deciding set an la ti an tin chak ta e. Blocker an zuang lo khanglang a ni an pawi an pawi. Aw TNT te an lawmpui awm khawp mai defending champion an nih kha aw tuk zan a luang mual leh diakawn khel leh dawn chu hmuh nawm ang chu pawh chu umm player of the match kan en ang congratulations TNT. Either Pro Volleyball League 2024 zan sarihna mipa inkhel hmuhnawm leh inhneh tawk tak kan en zawh tak a, hnehna changtu chu TNT Volleyball Club te an ni. A harsat hmel hle mai tawng tawng a nat. Hnehna changtu TNT Volleyball Club te kan lawmpui e. Fans of the night a bag dawng leh dawn anih hi. Chu a lo au peih ber te chu lo tan tu. Khawngaihin min siamsak turin Arnold Thanzawna Working Committee member lo chhuak ve sela. Police Player of the Match lawmman dawngtu chu TNT atangin Aw ka rin dan chian hi point hmuh khat leh a point point 22 hmu point thum chauh a loss a okay a turu khawp mai Mizo player khitiang ang han khel thei a congratulation mama tha em lawmpui awm em. Ather Pro Volleyball League 24 May ni khat ni lai zanah hmeichhe inkhel kan en ve leh thung dawn a, Luangmual Volleyball Club te leh Diakkawn Volleyball Club te an rawn inhmachhawn ve leh thung dawn a ni. LPS Arena Falkland-a inkhel en tur a rawn kal zawng zawng te leh in lam atanga TV a milo ṭer awmtute inzavai chungah lawmthu kan sawi a, nat zanah a hun ngaiah kan inhmu leh theuh dawn nia. Zan atan chuan ka tih zawng tha a Zavaiin nia, mang tha Sangtei mutui ka vek nia, ule. LPS Arena Falkland atangin inzavaiin mang tha mutui vek ule.